thom dim thei ang bera chwa atuma ani in anule a unaw nu te ati boy lai chuan siang hiona chu a chuak thei ta hlawa mahse pona chuan yun kangi pa in alo mel kar mayani ti chuan tuk chuan ei turin siang hiona chu a hruai lut le ngala a chung te chuan an en du ema wangin yun kangi chuan a thian thata ka ni thuwa soiwata motor khal a zertir thin nia a soilai tak chuan mi kangi chuan do kan hnuai chu lo bi manin siang hianan mozaking khat chau abun thu chu a soi ta chat maya chumi om zia chu yun kangi ruma akhing le lama om ti na ani ti zom zatin man chuan ni ta ka chuan yun kangi chuan ama jana thil thleng zong zong chu a hril ta vekani chumi hnu chuan anu le pa te chu thil hlui hote awangin an in hauh ta chiama chu chu rem changa la in siang hiana chu a chuak thei ta hlawa yun kangi chuan bus stand thlengin awa thla ani Karchol aron thlen chuan thalai tam tak chu CEO Hansola motivational speech ngai thlaturin an pungkhoma chupa chu Korea rama mi hausa le lar tak ni in a mel le alandan maya tang chuan mi fel tak ni in alanga amai ro chu mi thata kani lo thung siang hyonan yun kangi chu motor khala zirtira mahse athiam thei lo e ma wang chuan azirtir ngai chu shil non che na nga ya atopa phei chuan alo mutluk san da yani yun kangila chuan kai tho a in thlashung si a chuta ti pal thil thu in kongpuya chuan a in khallu ta thut maya driver pakhat chuan I khal thiam lawani chuan tinge kongpuya itlana ti ina hauh bayani yun kangi chu athin rimin alung chehle a mi in an hauh shep baka siang hyonan azirtir laya amut san da yawang chuan azirtir peito lo nia ngain a in ngai to alung puam chu a trap hiala chu vele siang hyona chuan thlemin amit tui chu a ruk faisak mahse an motor park na pia lok restaurant ko talo thu an chian pathum te chuan lo mu in makan ti hle a chuta motora changa siang hyona le yun kangi ti ron chuak chuan an chian te chu mu in an thong chiang hle arukin an in ngai zong ti chu an hret chuak ta ni in an ngai mana deilan chu muna chuan enge an ti azo chuan siang hyona chuan yun kangi motor khala zirtir thu in a chang watani zana chuan siang hyonan yun kangi chu athla ho a yun kangin kal to tura ati po in siang hyona chuan lut ma support turin ati vele a in thla chu an hre ngoi ngoi hle chuta an in ho san ma in an in case le phota chu chu mi kangi leng ho chuan lo mu in engma ka mulawania chun zom ro u aron ti a siang hyona le yun kangi te chu zagru de uchungin an nui ringot mayani atu ka chuan hanain ko la donga ngai ventura pona a chwa rual chuan tu te emo hian kut an lo thak ngal rungota a chan chu anuin an poisa apuk chu pedu to lovin biak theilawa a tak dai wangani a hanai chunga chuan an tuan ta chiang mayani chutia kutan thlak lai tak chuan dei laron kalin an laka tang chuan hanai chu chan chwa atuma mahse ama ngei po chu kutan lo thlak ta chiam mayani hanai chu rilruna le beidong takena chapa thil thleng chu tu ma shilo turin deila chu angen bok zana chuan zirlai te chu party na hmuna an kalve a chuta chuan siang hyon na le nula pakhat ruma tanga manmo takaron tlan chuak chu in supalin tipal thil thu in nula chuan siang hyon na phone zok chu a char ta daya chuta chia chuan CEO fel mail de ukha aron lang miten omlutuk mai hi alo ni a meiche pali te chu nasa taka ashai nuwa thlung betin anban phak lo tok vela drugs akhai boka chumi bantuma nula pali te tal boy vel chu munom ti takin a thlir thin ani hansola chuan chung nula te chu khung betin drugs a pe thina an edik nuwa a shat le ta thina ni chung nula pali te drugs cha ka an tal boy vel chu munom ti takin an thlir thina chutianga akho sakdan ten om tak chu nula pakhat chuan record vekin hansola ma a chuan a playa police ne na report lovin hansola vaunan a mangta zoka poisa tam tak a pelawani chuan mi zong zong mu theitura ati dar tur thu ina vawani hansola chuan a vauna chu a hlo me lo hle a nula hne na chuan he mun hi dama I chwa san thei in ringem ni ati a chuta nula po chuan a laptopa a copy anei vek thu soin
kachunga engpo atlengani chuan ital boy ngalani mai ti ina voleta chu vele hansola chuan moilo taka volet vele in engtin tin monula chu atlan chuak thei hlawa ahman mo lutuk na lama siang hiona nen in supalin an phone chu a in thlak thleng paltani nima sela chu club nei tu chu hansola ni in nula zong tur chuan a thui shwai te atir ngala relo te nuwa man le ngalin na takin kutan thlaka hansola chuan a assistant chu nula phone dik tak zong chuak turin a cha zui chuti lain siang hiona po chuan nula phone mangin a phone chu alo kol meka an phone dik tak in thleng le turin pona in mu chu an tumani chuta relo te nuwa a phone lo chang tu hansola assistant chu aron chuaka siang hiona chuan he phone nei tu hi meichia anisia tunge inni tia lo zotin hansola assistant chuan phone in thleng pui nula assistant ani thule phone la tura atir thu ina chang maya siang hiona po chuan rin lel na em ani zui lem lovani chumi nu chuan hun nuam tak mangin an lam na sahle a abiek takin hanai lam chuan deila mitchu ala in a hoison thei me uto lo ti chuan a ho nuwa hanai chu message thonin aron chan hun chu a ngak tarana athin lunga lu ne lutuk chu mun tina a mel muta zut zut mayani ti chuan hanai a mu theinan chol an nei huna an khon naya zin turin rahman na asiam ta a yun kangi chu kol ngalin trip ani na tura chuan hanai nen kalve turin a soma mahse yun kangin hanai a kol chuan na poimo ane thu suin alo nialani chu thu deila na shia chuan a nwal ngal veka a phur lutuk chuan ticket alo book fel thot thot to bok nen atum chan ber hanai atel ve thelo tur chuan a phur na atire ngal vekani CEO hansola chu mi hauh satak tak baka siang hiona pale politician thil ti thei tak tak tenen ngakoi che in an chuak hawa a zia chu a thil ti ten tak taka chuan chung mi hauh sale thil ti thei tak tak te chu engtin monit talin in nam noina an nei ve ti na ani hansola swal na chuan top china nei lova ama pa ngi po chu tha tumin a assistant po chu a tham lo hle a anula man tak laptop chu a the angaranga zong chuak wat tur na cha ani lela ma de yila chuan ticket alo book to angin a thian tenen holiday mangtur chuan an in khal chuak ta a ticket chu ama book ani angin chu trip chu adu dan anga kal tur ani thu a thian te chu a shil luama ma sang thil hlui le mun hlui tak tak te chu fan kwal buin an chanchin te chu hanuam ti takin a shil fia zel boka mahse a thian te chuan ning thuain a thu soi chu an ngai thlapei ta thlod lova a topa phei chuan a ri chu ang hluain chung thil hlui chanchin ngai thlak reng chu nin omati thu a soi ta top maya a thian dang te po chuan an lo thlop ve ngal bok chuta deila lung oi lo chuan a thian te chu akal sana across hanai tel velo chuan ati thin rim to te reng nen ticket book tu ani chung po a thian ten angai nat zong an tuipui velo chu athin rima thui vak lo akal nu chuan hoilet le in a thian te zinga tu emo ber chuan an zuya beisei ve dewa mahse tu ma in an ngai ven chun zom lo wang chuan alung oi lo zwal hle a thian te ro chuan atel lovin hun nuam tak an mangthunga tuipui ka ma te kalin nuam an ti hle deila chuan a thian te chu ama ngai vena an ron let le a beisei ru hle a mahse a beisei na zong zong abo nuwa a phone chu offin siang hyonan kola tumpo chuan atlang thei talovani deila chu bas nen holo tummeka mahse amuthlu ka wangin achuk na tur an tlan pel ta daya bas din le na masabera chuan chukin chu hanai te khwa alo ni chi aboka thuipo alakal lo ti a chuan hanai le anu inhnial boilai chu awahmu hanai nu chuan afanu chu poisa alo dila chu wanga in hauh chu ni in anu chuan nat takina benga chuta che chuan hana in deila chu ahmu ve ta ni deilan hanai chu restaurant a ashwaya hana in deila nena chuan achan chu ka shelo mahse engtin nge boina ka tu apiang hian elolan zia thei ati a chuta deila po chuan ani mandan engkim chu shilin atira tang khan biak cheka chak thin lutuka mahse enge achan po ka shelo kangam le thin lovani ti ina shil tlang ta topa chuta a phone on roll chuan a thian te message chu mu in voitam tak an ron call ti chu a she thei boka
ti chuan hanai chu a thian te bula chuan throi ve in a thian te chuan amal te in ngai daman lo dil sap sapa zanria kil hawin hunnuam tak an man chun zom theita ni chuti lain hansola assistant chuan ni khoshelova an sui sak nula chu munra usan towa ashwaya chuta chuan thi turin a hnu chia top mai ani atuk zinga siang hyon nale yun kangi te chuak dun chuan nula ruang chu an mutanol maya chu vele siang hyona chuan party na muna phone in thleng pui kha ani ti shengalin yun kangi po chuan tunge ani chu alo re chiang hle a unau nu thian nu ani awangin a thong zwal hle rang takin police an kol ngal wata officer jo po chu atim te nen nu chuina chan turin an ron thleng ve ngal chuti lain hansola assistant chuan hansola nena chuan nula chu mun pakhata anu chia thule mi ten drugs overdose athi anga an ngai theinan abula inchiu na ada tel thuwa shil mi kangin aunau nu nena chang a thian nu athi ti a hriat chuan alungai hle a poisa engemaw zat alo puk tir wangni in yun kangin athi chan chu drugs overdose nia a soi phei chuan mi kangi chu a thong le zwala a chan chu a thian nu chuan drugs a khoi ngai lo ti chu a hre chiang ani tin a thian nu laptop CEO hansola che dan ten om tak video om na ni bok chu mi kangi chuan alo kol ring bok lelama de yela chuan hanai chu a video call chena mahse hanai chuan no pang ho tuition a pe ka wangin a call chu alo da zela ti chuan voice message thonin tuition a pek mek thule no pang panga lai zirtir tur ala nei thu soin ron call chen to lo turin a shil deila chuan hana in poisa thok chuak turin rim taka na a tho angai ti a hriat chuan a khonga i hle a chuta pui ve nge adu boxia wang chuan apu thil hluda khom chuan amit ala tatlata pakhat lek po chu shalse hanai har satna achok ve thei chu a in beisei ani mahse a be ka thun lai tak chuan apu in ron mu a deila phuna salu tuk chuan a be ken chu thlawin a keya tak chuan atlaka damdoi ina amut pha taringut mai ani damdoi ina tang chuan hanai chu a ke thalak a thona a inti na dan te chu kim chang takin a shilbok a hnu rei vak lawa a thian ten an ron tloa e tur chi sang sang ron ken sakin an e ho boka deila chuan nuama tingang mai chumi hnu chuan siang hyon nale a thian ten damdoi in chu chwa sanin CEO hansola le assistant chu an mulhol maya siang hyonan assistant nena chuan police in zona an ron zot che em tia zotin mi kangi thian nu thi na chungchang chu zo atuma mahse assistant chuan dot soin party zan ba ka a mule to lo thu in a changa a kalsan zui ta dayani a hnu reilo te a hansolan a assistant chu ku thlakin na takina wawa anula tha tak laptop ala mu chu alowa wang chuan a thin rim hle chuta a assistant chuan nula phone chu en kwalin chuta tang chuan a laptop chu mi kangina kolti a hre chuak theya ti chuan atuka yun kangi te ina chuan wifi siam tur ang dewin mi atir ngala chu amitir chuan yun kangi chuti boin laptop chu atha khlengta daya mahse yun kangin chu pa be ka laptop chu mu in thil dik lawa omti chu a hre thiam ta a thok le khata chu pa chu laptop nen chuan tlan chiat atum ta thut mai yun kangi chuan a thei to pin dang mahse chu pa chu atlan suak thei shama nima sila pona chuan yun kangi nu in lo man hlawin chu ruk rupa chu a vota chor maya atopa chu pa chuan laptop chu nu che in anun chan him nan atlan cheta ringot mai ani yun kangi chuan chu laptop a chuan thilpoi mo taka omani chu aring ta a ti chuan siang hyon ale kim taka te hnena chuan kengin chu laptop le mi kangi thian nu te thina chuan in zomna ane nge yarin thuwa shila mahse en fiatuma laptop hon an hantum chuan password alo ngaya wangin an hong thei mai lo ti chuan ju yangi chuan computer lama athiamna sang takanei ti hria in apuina chu an dil le ta a ju yangi chuan kol kal tlanga thi dan tur lo shilin laptop hon chu an hantum le tangar ngara atopa chuan laptop chu an hong thei ta shamani laptop a video an han en chuan an thong chiang hle a chu video chu ama a an local to na club kha ani ti an che thei ngal ngun taka video an en hnu chuan mi kangi thian nu chu tha nge yani ti an che thei ta a
Ti chuan siang hyonan chu case boy pui tu officer zuwa chu kolin engki mashil ta veka laptop le video chungchang po chu shilin officer zuwa chuan laptop chu thata ka local turin a cha chu laptop bag chu evidence dang engma an nei the rilawa wangin an hnungzuiin a chuan apoi mo na sadon le a an nen a thlen ma chu thata ka local turin a cha mol bokani siang hyonan uluk zo ka video a en non le na atang chuan chu hmuna chuan han sola po a ve ti a mutheya video a asana thalak lo langa tanga hre chuak thei chuni in ni engemol zat liam ta khan ari chu han sola motivational speech ngai thaturin a kalve a chuta chuan han sola chu thalak puin chu thalaka asana muna tang chuan a hre chuak theya chu wangin siang hyonan han sola chu a ring hlel ta hle ani This one officer zuarun thlen ma in siang hyonan apa chu laptop pe in thil omzia ashil ta veka chuta apa chuan lo enroll chun zom lo tura shilin ama in alo chin fel vector thuwa shilani chumi nu chuan siang hyona po in ngai thatakin officer zuwa chu akol le a apa chu chief officer alo ni thawa wanga laptop apek thuwa soi chuan officer zuwa chuan ama chu lo ngak jok turani thu shilin apa nge po chu a in nam noi thuwa soi tamaya chu thu chuan siang hyona chu a thongin oi harsa ati hle chuti lain apa chuan han sola chu lo in mu puin laptop chu ape a ani na taka chuan chutianga ati chan chu han sola ne na an inzom na ti chiat adu wang ni in kumsom liam ta khan adu am na awangin han sola chu apui thina mahse tu na chuan eng inzom na ma nei puya du to lovani ama ero chu han sola chuan atlai to thu lo shilin an pani chuan long pakhata an chuan dun mek thuwa shila chuta karatanga siang hyona pa chuak chu siang hyona chuan alo mu fu a CEO han sola ngei po chu chiang taka mu bokin apanin chuan eng inzom na chia nge an nei ti chu shiat adu hle ani reilo te nuwa officer chuwa po chu aron thleng ve ngala siang hyona chu apa laptop alo pe ka wang chuan hawin apa chu phat san tu ani thuwa shil zui boka chuta siang hyona chuan apa le han sola ten eng inzom na chia nge an nei chu zotin officer zuwa chuan thil engkim chu ashil ta vekani kumsom liam ta khan officer zuwa chuan han solan mechia te chu no chi zuara siamin politician thil ti thei tak tak te hna a supply chain ti chanchin na shia chu mai ba ka drugs manga sum don na kalpui bokin athil ti chu politician le police officer tenge ngein an support lat ti ashia chuan siang hyona pa chu shilin investigation nei wat arota a ti chuan siang hyona pa chuan undercover agent na thok turin kim taka unaw pa hyon suwa chu arwai ta a han sula thil ti ten tak an hailan theinan evidence thatok tak lak khoman tumani chuti hunlai chuan hyon suwa chu KNP iwa zirla yani a siang hyona pa po chu KNP iwa professor nilai mek ni bokin hyon suwa chu han sola klapa chuan evidence a mu theinan hunrei tak athok tangar ngara atopa han sola thil ti ten tak hailan na tur evidence thatok tak chu anei theita hlau mayani chung a evidence la khom te chu thatakina sefa mahse ni reilo te nuwa aphat san tu chuan han sola chu engkim shilin han sola chuan hyon suwa thaturin a thui hruaite atir chuak tangal hyon suwa chuan a thingei donina shia a chuta evidence chu officer joale siang hyona pa te pek atum dalama chuan han sola thui hruai pakhat chuan trakina suhluma kim taka chuan a unaw pa chu accident awanga boral ni ina ngai charani siang hyona chuan zona tam takaneya officer jo hnena chuan apa chuan engthil chia nge ati swal chu zotin officer jo chuan ipa khan evidence engkimakola mahse promotion mu adu awangin hansola kuta a hlanani ti in apa chu phat san tu le kim hyon suwa thi na thlen tu pakhatani thuwa shil ta veka siang hyona chuan athusha churin harsa ati tak zetani hansolan evidence omna laptop chu avo chekngal veka chuti lain deilan hanai chu shwai chuakin hanai chuan video call non chen to lo turin a shil non le a chuta deila chuan pangbar moi tak mai chu pe in thla an la dun boka a mei che du deuh nena an chuak dun thei shim po chu alom tok em mayani lelama siang hyona chu aril ruwa boy hle a
Tichuan apa nena akalin laptop chungchang chu azot ngata chuta apa chuan dot chila investigation team te nena ahlan to thuwa soi chuan siang hyona chu athin rim hle a officer jowa thu soi zong zong chu adik ngei ti apomalo ngai ta ni aril runalu tuk chu om ngai na po a shelova ngai tu ana film po aputhei heklo zana akong kal chu mi tu emoten ti buain kutan thlak ta chia maya police station a shwai ni in relo te nuwa professor cha chu arun thleng ve ngala siang hyona chu a ina a shwai hotari ani atu ka chuan siang hyonan hansona chu a office a kalchilin kapa in laptop a pe che ani mai the mahse a chunga video zong zong kha kan mu vek to a zela ka thon nge yang che ti in a vauta mi amaya chu thua sha chuan hansona chuan makati mel hle ti chuan siang hyona chu poisa ne na thamatuma mahse siang hyona chu a tlem thei mai ani ve ta tlat lova hansona chu vawin thin rim takin a chwa san le tari ani chu vele hansona chuan a thluak a vor ver le ta a kim taka chu in mu puya somin aril ru chu suk sakatumani au nau pa thi dan dik tak a hriat lo zot photin accident ni nge ya alo rin tur thu te chu asoi zela chuta thodik tak chu shilin au nau pa chu undercover agent anga akla pa chuan tirani thule chumi chanchin chu siang hyona pa in ashil ruk thu te chu asoi ta veka siang hyona pa chu au nau pa thi na thlen tu ani thu soi bokin siang hyona po in engki mashiat vek thuwa shil bok chu thuwa shia chuan kim taka chu athin rim hle a ti chuan siang hyona le apa mutur chuan akal tangal siang hyona pa nena chuan ka u chunga khan engthil nge iti ti hazotin siang hyona po in kim taka lam chu alo chang ngala engwanga laptop chu hansola pe nge ani azo chuan kim taka chu athin rim zwal sawa achan chu ahma deuh kha chuan don vekani la ring fanin siang hyona thu soi chuan hansola hnen na changa athu riat zong zong chu adik nge ani ti ati chianga tin siang hyonan thu dik a hriat nu po engma shilawa wang chuan achunga kim taka chu alung oilo hle a thin rim takina kalsan zui atu ka chuan zirlai te chu an zirna tran turin an le chap to a an ma ni room theu chu ti fai ngal char charin ni engemo zat nuwa cafeteria an ele thea wang chuan an hlim hle a chuta an chian mi pa pakhat chuan kim taka chu siang hyona nena an room intro ma changa a in son chwa thule room danga a in son tak dai thuaron soya chu chuan medang ho chu a thongin siang hyona le kim taka te an in hau ngai om an resi lawa anga ina an thiam lo hle ani ti chuan yun kangin siang hyona chu thil zia azota ni engemo zat liam ta vela changa a kola chan tha du lo thule engma soi pui theya a om lo thu te chu soi bokin thil zia chu engkim shil turin angena mahse siang hyona chuan amu ta achen lo thu soi ringodin nakina ala shil tur tho ina changa a kalsan le ngal chumi nuwa tang chuan siang hyona dan chu adang hle a midang tu ma abingai heglo chuti lain kim taka chuan academy chwa san chu alo tum ve mek boka professor nena chuan lekha thelutin professor po chuan zona zot chan lovin akal tir ve mai bok ti chuan zana siang hyona panen chuan an inmu a kim takan academy a chwa san thu chu shilin siang hyona pa chuan professor nena chuan kim taka chu a u thina chungchanga thudik kim chang tak hril turina cha achan chu CEO hansolan thudik chan ve chau a hrila wangin kim taka chuan a u thatura thupe tu chu hansola ani ti a shelawa siang hyona pa thil ti eveka angai ani chutia in biak na an nei lai chuan an bula papakhat hi aron thu ve a ming chu in miyon ni in siang hyona pa senior ani boka heta che hian hian suwa thi na a bultum tu ber chu in miyon a zokani ti alangtani kumsom liam ta a siang hyona pa in undercover agent na ta na yon suwa aroi khan a senior miyonan alo she chuaka chu vele miswal hansola chu shil ngalin hansola thui shwaiten hian suwa chu an thatta a miyona chu hansola ta na thokni in siang hyona pa chuan a senior thu chu alo zom mai chawani lelama hansola chu adu dan ang taka thila thlen me ka wangin alom ver ver hle a athu soi chuan kim taka chuna sa taka ngongin
siang hyo na le apa laka athin rim mai ba ka academy achwa san boka hansulatan chuan lomna tur hlir alani ri chuti la hin siang hyo na le kim taka chian te chu an mang ang hle thunga kim takan academy hial achwa san na chan tur an ria theilawa wangin an thian pa chu an ngai tu hle a siang hyo na la chuan engma asoi du bok si lo kim taka chuan engkim kal sanin api hne na akala api chuan hotel lian vak lo en kolin ama lo chu chungdang bel tur tu ma anei lovani kim takan a phone han en chuan a thian te message tam tak an lo hnu chha chu a mu a mahse tu ma achang lo hanai chuan nau panga zirtir na achanga a hlo chu azong zong chu anuwa thon veka a chan chu boina danga lo to le wang ni in relo te hnuwa anu chuan aron kol nge nge a aya tam poisa aron dil le ani chuta hanai po chuan khoya poisa nge nei se min ti reng renga tuna phei chuan class kan chan le to a naupang hauh po tuition ka pek thei to lo hi ti in azirna a aril ru pek adu ve to thu te chu a shil boka chutia anu ne na an inbiak na zong zong chu deila chuan alo sheveka hanai chu a khongain anu in leiba tam takanei ti a hria chuan pui ve ngei chu adu ta ni ti chuan zana driver na thokin a in hlo chanta a azan khatna a hlo hnem em awang chuan a hlimin rim taka a tho chwa ani baka midang puina tur ani boka wangin a in chuang ve hle a na tho chung chang chu hanai le a thian te tu ma chuan an hriat pui lovani chumin zan vek chuan poisa hlo bel turin round khadang chia tlan le atuma a customer driver mamo nia in soi omna awathlen chuan a customer chupo na a ngak ta renga mahse rei tak a nga hnu po alaron chwalawa wang chuan anningin a khwa har hle a ti chuan hanai chu kolin hanai chuan ati dan ngai bokin alo chang thelo le a chuta siang hyo na chu vakol vele in siang hyo na nen chuan an in beta char chara thok le khata ahma zona in lian taka chang chuan au thom a sheta thut mai engthil nge ni hria tuma awakal hnai chuan mi pa mai kor wa engemaw zat hian meichia kuthla an lo pong swal chu awa mu a chu hmuna chuan pahau sa tak tak baka police officer thlengin an tel ve boka zu an in na sa in moilo tak takin nula te chu an chainom na ani chu in chu hansola assistant in alo ni a an zinga police officer chu motor khal sak tura deila betu berni in assistant ne na deila chuan an driver ko ani thuwa shila chuta assistant chuan poisa pe in kal turin alo shil mahse deila chuan thil dik lo engemaw taka om ti chu she thiamin engthil chi ange ani chu hria tumin a phone nen chuan a record ta a mi pa ten meichia te an soi salai chu chiang takin a record vekani van duai thlak takin hansola assistant chuan aron muhlo maya a phone chu chu sak tumin an inti buai zui deila chu atlan che thei hlawa mahse assistant thui hrai te chuan zui ve ngalin deila po in siang hiona akol ngal char chara mahse ni kho chelu tuka wangin siang hionan a o a hre thei ta thlat lo chuta mi swal ho chuan deila kar chu an ron su chora a phone chu hlau zuin a khal chak em awangin a ban thei talova siang hiona po chuan lo kol non ve tuk luk mahse chang tu an om talavani reivak lo nuwa assistant po chu aron thleng vele ngala leya chuan in zelin deila chuan anun chan him beisein tuya chuan azuang lu ta ringota siang hionan akol le chuan switch off a inti ta mak mai deila chuan a thei top chwa in tlan chwa atum vena sa hle a mahse kong khar a hon thei tlat lawa wangin dam beiseya azwan thlak na tuya nge chuan anun na achan ta ni a thi na chuan a thian te mai ba ka zirlai zong zong te chu atilung che tak zeta ami zenel omle harwang lutuk te chu she chwakin avuina huna chuan an zawain an kal thapa kim ta ka ngei po chu arun kal veani an zinga chuan hana ina twarna bera a chan chu deila alo du tan ve to wangani deila chu chung ko hausa taga changa selian ani awangin sumlama chuan harsat na ane ngai lova tum khat po hanai apui du awangin an chung ko poisa chu aperingota mahse hanai chuan lo narin a chung te poisa chu ala du lova chu wangin deila chuan ama tho chuan nen nge ya pui tumin na athok chan ve tani
siang hyo na le kim takate pahni awangin an thian ho chu an hlim lo em ema tuna an sheom na bel cha turin deila an thla liam le angai ta si siang hyo na le yun kangi te chuan deilan arun kol chungchang chu an soi duna siang hyo na chuan deila thu soi chu she chiang thelo ma se zui tu ang main a thlaphan mel le ti chu a hre thei roi roya ti chuan an thian pa thina chungchanga chuan thil danglam dewa omlo nga evenin police station a chuan an vakala ma se eng thil ma hriat bel tur an neilo chu thushan a phone tak ngial po chu an mu chuak zolova hansula assistant chuan evidence te chu alo ti chevekani hanai chuan ani telin deila chu angai tula ti chuan nikhat chu a phone atangin deila thalak le video vel chu a inkwal tamai maya deila chuan hanai adu ema wangin a phone atanga a thalak le thil dang zong te chu adu huna pianga alo en theinan a password a pe vekani hana in deila thalak le video en kwal na lama chuan mi hausa le thil ti thei tak ten meichia te an pong swala an soi salai video chu a muta hlol maya chuta chuan chiang takin hansula assistant mail po chu alangani ti chuan hanai chuan video chu a thian te a mu tir ve veka chuta chia chuan an thian pa chu hansula assistant tha ani ti an hre chuak theita yun kangi chuan police red tir wata rota ma se siang hyo na thung chuan ruah man na dangan neya ngai thu soin police a chuan hansula lamchang an tamawangin omzia omlo tur thuwa shila chuta hanai chuan kimtaka unau pa thina deila thina le siang hyo na pa tal o na te chu hansula nena inzom vekani awangin abultum tu ber chu hansula ani a zirtirna kan pek masaka ngayani atita a ti chuan evidence an nei to boka wangin professor cha chu anwa muta ngalani professor cha chuan video ami te chu thil ti thei tak te anni thu soin an thil ti engkema chuan ngun taka ngai to masa zeta che chuak chau turin a rona ti chuan siang hyo na chuan an thian pa deila thina chu holam mai maya thamral tir lo turin atana phubalak ngei chu antum tani chuti lain kim taka po chuan alo in ngei to ana sahle a unau pa nun na chu kaukir thei to don lo ma se miswal hansola chu beileta a thian pa thina phubalak ngei chu atum tani deila thian te chuan video chu mi zong mu thei turin an pho chuak ta a an beisei angein korea rama chanchin bulian ber te chuan an cover na sahle video a chuan hansula assistant mail alan via wangin media te chuan zona an zot na sahle a chuta assistant chuan mo phurna zong la in hansula chu ahum tatlata chu chuan deila thian de ruah man na chuti chia in an mang ang chan der mai vani thak takin an mang an lai tak chuan kim taka arun langa ani chuan direct taka beya hun to thu soin ruah man na dang an siam le tak ngalani miswal hoina an soi sak me che jenga pakhat chu minan tumanga chu chuan hansula ti chia theina tur evidence alo nei hlo chuan an na chu a ol sampha chot don ani ti chuan siang hyonan officer jo chu bi popin anthil ti tuma chuan apuina angena chu vele officer joan thalak mangin meichha chu azong tangal charani relote ha CEO hansola po in alo hre chuak ve ngala chu vele officer jo thattur chuan a thui hroi te tirin officer jo chu che theilovin damdoi ina a umpha an ruah man na chu a hlo cham le ta ni chuti lain hansola ero chuan information adong zung thunga yun kangile siang hyo na te po chuan pongswal tok nula chu zong hu in a in kot nge ya officer jo chu tha tuma be ani thule chung miswal ho chuan a thian nu ngei po an tha thu chu an shila chu nula chu hansola te me che tha masak ber thian nu khani in siang hyo nan apuina chu adila apuyani chuan miswal tak hansola chu an man the ngei tur thu shilma se nula chuan lo hnialin akal san le ngal relo te nuwa nula chu miswal howin kit na pinan shwai bodaya ma se hansolan alutuam na a han phel chia chu a thong chiang hle an mi man chu yun kangizo kaloni a siang hyo na chuan en thak an ni ti chu lo shelokin an target tur po chu apuina dilan tum nula chu ani don ti a she ngala chu nu chu tha a evidence dang ti chiat le chu an tum don ti a she ani ti chuan yun kangi chu an nula zon ang thei ber turin a in thuama
Ataksa chuan an omna chui theina tur checker da in an omna le an tong te chu a thian te chuan an lo record thei zel dona engkim chu an ruah man na ang zelin akal ri ani yun kangin hansola chu in puantir ngei tumin ati thin rim luya chuta athanga chuan hansola chu okin athil ti ten om tak tak te chu a in puang fai ta vek mai kim taka unau pale mi kangi thian nu atha thu soin thin rim takin araka yun kangi ngei po chu tha tumin avota a mahse yun kangi chuan ati tur ber hansola in puantir chu a hlen to awangin engma hlawane lawa chuti lain engkim chu evidence satan a thian te chuan an lo record vek bok chuta hansola chuan yun kangi kora tracking device chu muchwakin en thak na thok tura ron kalani ti chu a hre tak ngala mike ati chia rual chuan a thian ten yun kangi chinchang engma an hre thei talo chu vele siang hiona chu yun kangi chan turin a che chuak ngala kim taka chuan zui ve bokin a thui hruai te nena an in belai chu hansola chuan mu nam ti takin cctv atang chuan alo clear vel mai maya siang hiona te thian dun chuan hansola thui hruai te chu be ron ne viau ma se an ron kalbel zela wangin an ne zo talova chu vele an thian dang te chuan poison smoke mangaron bein hansola thui hruai te chu ni kho shelovin an om ta vekani siang hiona chuan yun kangi mol chu azong ta ngal char chara chuta hansola a mu rual chuan be ngalin hansola chu atlan chia a mahse reipo atlan ma in kim takanen an in ma chon vele atira kim taka chuan hansola chu ni viau mahse hansola chu kungfu le judo thiam lutuk alo ni ve thawa wangin kim taka ringot chuan a ne zo talova hansola chuan soisa shepin a unau pa anga anun na ati to ve tur thu te chu ashila vane thak takin siang hiona aron thleng man hlawa a martial arts thiam na mang chuan hansola chu bein ni khoshelovin athal top mayani reilo te hnuwa siang hiona pa chu police ruain aron thlenga siang hiona chuan alo soilok to angein hansola chu zela athon liamta a apa chuan afapa chu achwangin kati theilo kha iron hlenta ani atia chutiang chuan miswal tak hansola lal ram chu atop ta ni deila thian te chuan atan phuba la in nena anchanga ama hriat rengna hun te chu mangin an thin lunga chuan kumkhwa in acham ring to donani ni reilo te hnuwa chuan CEO hansola support to officer le politician corrupt zong te chu man an ni ta veka chu chuan siang hiona le a thian te chu limna na satak pe in anthil tum zong a hlot lina wang chuan an lom hle kim taka chu senior trainer ni to in ahma a an senior ten an ho thindan ang che in a junior te chu a hawa hanai po chu meche trainer ni bokin a ri po chuan zirlai pahni te chu a ru ka an lo in data wangin a hauh meka chuti lai taka ju yang ron kal phei chuan nangpo in iti ve thin tho kha ti in a ri chu aron haulet ve a ani po chu computer lama athiam na asan em awangin cyber crime team te chuan an hire ve ta bokani ti chuan zirlai zong te chu an graduate ve don ta a an academy thu von chu cham rolin yun kanginu le pa te chu fanu police officer an nei to mai don awang chuan an hlim hle siang hiona chu a performance athat em awangin president ne na tangin choi moina adong hiala tin hanai nu ngei po in afanu churon choi om ve in hanai chu achwang ve hle a ani na taka chuan hanai nu chu miswal tak ani bik lova lama ezun na bulatan ve theinan a thian tele achung te chu poisa apuka mahse a poisa pek to na te chuan lo bumin poisa zong chu an tlan bo pui ta veka hanai le anu chuan harsat na tam tak an paltlang angai pha ta ni officer jo apo chu damfel vek to in graduation day a chuan aron kal ve nge a hanai te nu fa in kar a thato ti a mu chuan alom tak zetani ti chuan siang hyonan yun kangi chu pangpar moi tak pe in lungchim takin an in kisa an ma chop tam tak nena malam pandun zel turin an intiamani